Faith Production Media YouTube channel tang an lo lawm leh vek a cheu. Tun hunah hianin hei chawlhni zirlai zir hona kan rawn nei leh thei dawn a ni a, a lawmawm khawp mai a. Tichuanin vawiinah hian hei thutpui duam tak tak te an nei leh a, ka bula mi hi ka bula mi zawk hi Pu Fakmawia a nia, chuan a pia mi saw Pu Vanneihthanga a ni. Tichuanin vawiinah hianin Thu pawimawh tak tak he zirlai tang hian kan han zir chho leh mawlh mawlh dawn a ni a, ngaithlatute paw'n in lo hlawkpui ni tih te kan hria, comment tha tak tak te kan dawng a, kan lawm em em mai a, tah khanin ih kan thawk ho zel a ni. Tin, lo ngaithla in lo en zel ula, a bul atanga tawp thlengin min lo ngaihthlak sak turin a hmasa in a han sawm hmasa vek cheu ni e. Vawiina kan zirlai tur hi zirlai sawmna a ni tawh a, a thupui hi thuthlung leh a ruangam chanchin a ni dawn a, thuthlung leh ruangam chanchin. Chutah chuanin zirlai pawimawh tak tak kan zir leh dawn avangin leh Pathian thu a nih vangin a pawimawh em mai a, zirlai malsawm tawngtaina min neihsak turin Pu Fakmawi hi kan sawm ang a, anin tawngtaina a neih zawhah hun chu kan tan chho mai dawn nia aw. Lo tawngtai ang. Lalpa, min hmangaih em em tu van ropui mi, kan dilna te min ngaihthlak sak a, helaiah chawlhni zirlai pawimawh tak mai te zir ho thei tur leh sawi ho thei tura kan nunna chak loh tak mai te min zuah sak avangin lawmthu kan rawn sawi e. Khawngaih takin helaia i thu kan han zir tur te hi keini ho leh ngaithlatu zawng zawng tena thlarau lama kawng khat tala hlawkna kan chhar phahna a lo nih theih nan i malsawmna kan dil e. Engkim i thu ni se, engkim i ropui nan Min chhandamtu Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Van lawmawm em. Hei tunkar kan chawlhni zirlai kan zir chhoh tur hi pawimawh em em mai inbuatsaih nasat pawh ngai dawn a. Ka bula mite hi tun kar liam ta te pawh khan buai hle rawngbawlna an buai hle a ni tih te kan an lo hria a enge inbuatsaih tha thei em? Ah tha ni mai. A lawmawm e. A nih chuanin i hlawk thlak takin he zirlai hi kan zir chhuak leh thei turah ngai ila. Awle, thuthlung leh ruangam tih chanchin kan han zir leh dawn a ni a. Thuthlung kan han tih hianin i Bible-ah chuan hei thuthlung hlui leh thuthlung thar tia Bible inthenna hi thuthlunga kan lo hriat mai ni ta. Mahse, tianglai Pathian thuin a sawi thuthlung hi chu a nih leh nat takah chuan thuthlung zawk hi ti ang. Hei hi chu thuthlung han tih chuan thu delh kilh nei. Mi pakhat chauhin a tih theih ni lo. Mi, mi pakhat, mi pahnih ngei ngei ngai, mi pahnih inkara thu delh kilh nei a ni. Pakhatin thutiam a sawi anga chu chuan a lo pawmpui emaw insumdawn tawnna pawh ni se, khatiang ang kha thuthlung awmzia zawk chu a ni. Chumi ruang ama a lan dan maw, a lan dana a nih dan tura A rawn ruahmanna chu tun ka kan zirlai tur hi a ni dawn a, pawimawh em em mai a. Pathian hi Israel fate zawm theih loh tur dan hi a siam kan ring em? Kha thuthlung chu kan hria a, mahse engin kha Israel fate pawh kha kum zali chuang salan tang a ni a. Tah pawh khanin I enge mi hnuai awm an nia, mahse tunah chuanin mi hnuai awm tawh lovin dan keng kawh tu an ni ve tawh dawn a ni tih te kar hmasa lampa kan zir a, a pawimawh em em a nih chu. Lalpa chuan mite Pathian anmahni siamtu leh tlantu ni a, chuvangin an hnena awm a, an zinga chen ve pawh a duh bawk a, chumi an zinga chen ve theihna tur chuan Pathian hianin A nungchang tarlanna kha hmasa kan zir tawh kha nungchang tarlanna in zawm tur a ni, in zawm lo tur a ni tih kha a pe a ni tih kan hria. Chu chuan zawm chuan Pathian nungchang, Pathian nen leng dun thei dawn a ni tih te kan han zir chho a. Tah chuanin kan rilru ruah tu ber tur chu keimahni ni lovin Pathian zawk tur a ni. Aw vawiinah hian keimah keimahni chauh ni lovin Pathian hi kan ril kan rilru luahtu ber tur nih dawn avangin chu chu kan zir chhuah pawhin amah nen kan inzawm a nih phawt chuanin a zirtirna te zui zui thei turin maw a thu zawm thei turin nih chu chakna min pe ang a chuvang enge chu chuvang chu lawm hei tawpna hun a cheng Isua Krista zuitute pawh hian Pathian thupek zawma Isua rinna nei te maw thupuan bung sawmpali chang 12 a lo sawi a tia sawi kan lo nihna chhan maw Isua zuitu te amah kan awm a nih chuanin rinna kan nei nih chuanin chu chu kan lo nunpui thei dawn a ni tih kha tunka kan han zir chhoh tur chu a ni dawn a ni. Kan tih tur chu a hriat nghal mai a, Pathian kan hmangaih nga kan hmangaih nih chuan a thu pawh kan zawm mai dawn kha a lo nih chu maw. Chutah chuanin vawiina kan zirlai Han zir tur thupui chang vunah chuanin Exodus bung 24 chang thum a rawn la chhuak a, chu chu, Tichuan Mosia chu a zuk kal a, Lalpa thu zawng zawng leh rorel dan tur zawng zawng te chu mipui hnenah a zuk sawi a. Tin, mi zawng zawng chuan Lalpa sawi zawng zawng chu kan ti nge tiin a rualin an chhang dual dual a, a ti. Pathianin Mosia hnenah khanin thu pek a pe a, chu thu pek a pek chu Mosia'n a Israel fate hne pe chhawng leh a kha. Israel fate chuanin, E, kan lo pawm zel ang, kan ti zel ang, an lo ti ta mai bawk si a. Chutah chuanin eng nge an chungah thleng zel, khatiang anga kan lo ti zel ang an tih khan an awm zel nge ni a, an awm zel lo tih te pawh kan zir chho a, engvang nge ni tih te pawh maw. Chu chu Sunday ah hianin kan han lut chho anga lehkhabu leh thisen chungchang kan hmu a. Lehkhabu leh thisen chungchang hianin eng nge min zir chhuah tir a tum tih kha Pu Faka hianin min han sawi zau sak sela tawh. Nia a lawmawm e. Hei kan zirlai hi sawi a chak awm em em a, tin hei rawngbawlna peng hrang hranga kan buai ve em em a, hei keini thian ho ngat phei chu rawngbawlna intik lai pawh inzui kan nia. Hei helaia chawlhni zirlai kan han ah pe chhuak tur te kan han zir ho tur te pawh hi kan phur em em a ni tih kha hmasain kan han sawi duh a ni. Nia kha kaihruaitu khanin kan zirlaiina a tum tlangpui kha rawn sawi leh zar zar a kan lo hriatthiam mai chu han ring ta ila. Hei tun tum kan zirlai atang hianin Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni a, tin a mihring siamte nen hian inleichinna tha tak neih a duh ni tih hi kan zir chhuak dawn a ni. Chung tiang ang Pathian chu kan nei tlat mai a ni, a vanneih thlak em em a. Chutih rualin mihring chak lo zia te, tin sual do turin keimahni chuan Theihna engmah kan neih lo zia leh Krista tanpuina zarah chauh hnehna kan chang thei ni tih tun tum kan zirlai kal tlang hian kan zir chhuak bawk dawn a ni. Chu chu nghahhlelh awm em em a ni maw? Tichuan kan zirlai ina a rawn tarlan ang hian Pathian hian eng nge a ngaih pawimawh ber a ti a. Pathian hianin thil dang engmah a ngai pawimawh hran lo. A ngaih pawimawh ber chu a mihring siamte a ngaih pawimawh ber te kan ni a ti tlat mai. Min ngaih pawimawh em avangin ruahmanna chi hrang hrang thil chi hrang hrang a rawn ti ta reng thin tlat mai ni. Chu chu a thu Bible kal tlang hian kan hmu a, Israel fate a hruai dan chungchang te, vawiin thleng maia keimahni nuna kan lo hmeh bel tur zirlai tha tak tak mai min pe nih chu maw. Tichuanin amah nen hian inleichina tha tak neih a duh vangin thil hrang hrang kha a rawn ti ta reng thin a ni. Zawhna han siam ta ila Engvai nge hei kan zirlai ina tum kan luh tak tak hmain kan hriatthiam theihna atan nula tlangval kan tih te hi nupui pasala engtin nge inngaih tak hlim takin an lo awm theih kan tih chuan inzawmna nghet tak mai inleichina nghet tak an nei ta, inhmangaihna a lo piang a, nupa hlim tak an lo ni ta thin a nih chu. Chu nupa hlim tak ni tur chuan kha nula tlangval kha inleichina tha tak nei tur chuan hun leh tha an sen ral hnem a ngai viau ang. A ngaihzawng tan khan a hun leh tha, a hun hlu tak kha a hlan ral ngam. Kha ti nih kha chuanin inleichina kha awm lo thei lo nih chu. Kan hrethiam tawh rawh. Aw. Chuvang chuan inleichina tha nei tur chuan hun leh tha sen ral a ngai tih hi chiang deuhin a lo lang a nih chu. Hei mi tam tak chuanin Home Crusade te kan neihpui thin a, han sawi zau hlek ta ila. Chutah chuan Pathian tu kan han zirpui ngar ngar ta. A tawpah chuan a hriat tam lutuk pawh hi kan sawm theih si lo chuan awmzi awm lo. An rawn ti ta thin a nih chu. Mahse, Pathian chu a thu Bible kal tlang hian a rawn inpuang chhuak a. Hei hi kan zir tur a ni a, kan hriat ang ang pawh hi kan nunpui anga kan zawm zel tur a ni. Chu chu Pathian in a min phut tlat a ni. Tah khan inlei china tha pawh ka lo piang thei nih chu. Tichuan Lali chuan Jona bung 12 chang 32 ah khan, Kei lei ta khai kana ka awm hunah chuan mi zawng zawng keimah hnenah ka hip ang, a ti a ni. He Kalvari tlanga Krista hmangaihna hian Min hip a nih chuan amah ang tawh turin maw thil tha tih chakna ah kan thang lian lo thei lo nih chu. Inleichinna a rawn siam dana chu van hi a awm hle hle lo. A mihring siam te nen inleichinna tha tak kan nei leh thei nan van hian a neih ro hlu ber Krista min pe. A inseng ral tawh khat hle tih chu kan hrethiam ang maw. Chuvang chuan thil tha tih chak nei Krista Isua ah hip a kan awm a nih chuan kan nei ve ngei ngei dawn tih hi lo lang ta a nih chu. Pathianin a duh ber pawh a ni a, chumi ni vang tak chuan sual atanga min lei leh leh tur hianin van hi a inseng ral hnem hle tih hi kan zir chhuah mawlh mawlh a ngai a ni. Tichuan, Enzel Taila Genesis bung khatna leh bung hnihnaah hian inleichina tha tak Pathianin a mihring siamte nen kan neih tur chungchang khawvel a siam tirh khan a lo din tlat mai a ni. Chu chu Entaila pakhatnaah chuan Van lal thutthleng lam hawiin a rawn ti a, a dik khawp mai kan zirlaiin a rawn sawi hi. Amah Pathian nen kan inleichinna tur tha tak mai kan neih theih nan ni sarihna ni chawlhni a lo pe a nih chu. Khawvel din tir a nih lai khan. Ni ruk chhung khan lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng kha Pathian khan a siam a tiraw. Tichuan. Ni ruk ni chawhnu lampangah hian mihring te a siam a ni tih kha zuk tin zawn thei a ni. Kha mihring a siama te kha hna an thawk hman lo reng reng. An rawn pian hlim phat khan mihring mamawh zawng zawng kha Pathianin ni ruk chhun a lo din vek. Kha a mihring siam te kha engmah pawh thil tha an tih hma hoin ni sarihna ni chawlhni darkarah khan a chawlhpui nghal a nih chu. Chuti ni chuan he chawlhni hlut zia leh a ropui zia lo lang nghal ta. Israel fate tan chauh lampang kha a ni tawh lo. Israel fa lo pian hma Eden huanah dinin a lo awm tawh a. Amah nena kan inleichinna tur tha tak a lo nihna tur atana din a ni tih kan hria. Tin, kan mamawh hi Pathianin min pe dawn tih kan rin ngamna a lo nia. Chawlhni hi kan ngai pawimawhin kan serh ngei ngei tur a ni tih kha kan zir chhuak thei nih chu. Tichuan pahnihnaah chuanin Eden huanah tho khan Inneihna thianghlim tak kha Pathian khan a lo din a. Chu chu van lampang hawi ni tawh lovin khawvel hemi lei hrut zawng hian kan mihring puite nena kan inlei china tur tha tak mai kha lo din tel bawk a nih chu maw. Chu chu a awmzia han sawi dawn ta ila tiang hian mi tu pawh hian an nunah a hmasa berah Pathian an dah nih chuan an mihring puite nen inlei china tha an nei ngei ngei. Chu chu Pathian pawh khanin a hmasa zawk chu inleichina tha tak a lo din chu amah nen khan inleichina tha din turin chawlhni a lo pe phawt a. Chuan chu chawlhni serhtute chu Pathian dah hmasatute tihna. Chu Pathian dah hmasatute chuan an mihringpuite nen inleichina tha tak an nei ngei ngei dawn tihna a nih chu. Sawi tur tam tak a awm a, kan zirlai lamah khan an lut chho zel ta ila. Pathianin Israel fate kha engvai nge Sinai tlangah khan thuthlung kan nem nghe nih chhan Ti kha kan zawn an kan zirlai khan zawn a rawn siam a ni. A chhan chu inlei china tha tak neih a duh zia lan tir na ni a ti tlat mai. Exodus bung 24 chang thumah khan i kan chhiar chuan tiang hian kan hmu a. Mosia chu a zuk kal a, Lalpa thu zawng zawng leh rorel dan tur zawng zawng chu mipui hnenah chuan a zuk sawi a. Tin, mi zawng zawng chuan Lalpa sawi zawng zawng chu kan ti ange tiin a rualin an chhang dual dual a tih kan hmu ni lai hian maw? Chu kan Bible-in thuthlung a tih tak mai hi lai hian kan hmu a. Israel-te engtik lai pawh vengtu leh malsawmna a petu Pathian khan Sinai tlangah khan Mosia kha ko chho ta a. Tichuan thuthlunga Israel-ten an zawm tur dan kha a pe ni tih lai hian kan hria a nih chu. Tichuan tlang atang chuan Mosia chu an chhuk leh ta a, Pathianin a sawi zawng zawng ka mipui hnenah khan a hrilh chhawng ta a, Israel mipuite chuanin Lalpa sawi chu kan zawm ange tiin khan a rualin an lo chhang dual dual a nih chu maw? Chipchiar takin a kan sawi zau hman lo anga kan zirlai hi engpawh ni se an kal zawr zawr ta ila tawi zawngin han sawi zel ta ila thuthlung kha an nem nghet ta a nih chu a tawi zawngin tichuan bawng no te kel no te khang thisen kha a tui nen sasawp nen khan husawp nen khan an la ta a lehkha kha mi thuthlung bu ngei pawh khan theh a mipui kha Mosia khanin kha ran thisen mang khan thuthlung nem nghehna atan ran thisen kha hman a ni ta a theh bawk a nih chu he ran thisen hmanga inthawina thuthlung nem ngheh a nihna hian entir ropui lutuk a lo nei tlat mai a nih chu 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 enge kan tih chuan Kan Pathian chungnung bera lalna hnuaiah hianin hnam thlan an hnam thlan an ni dawn a Israel fate kha. Tin, Krista tanpuina zarah chauh Pathian thu an zawm thei dawn tih kha lo entir. Kha thisen khan enge lo entir kan tih chuan hetah Kalvari tlangah Krista ka tan talin a awm dawn. Chumi thisen zarah chauh chuan hnehna ka lo chang ve thei, chhandamna kawng ka hawnin a awm dawn chauh. Chumi ni tang chauh chuanin kha ran thisen hmanga thuthlung nem nge nih khanin thil ropui tak mihringin a tih thei lo hi Pathian nen kan ti thei dawn tih kha a lo nem nghet tel bawk a nih chu. Chu chu kan zir chhuah tur pawimawh deuh a ni a. Chuvang chuan keini pawh Krista zarah chiah hian thil tha tih theihna kan lo nei ve ta a. Pathian thu hi mihring chak lo sual a tu hian a zawm thei miah lo nia a nihna tak chuan. Mahse Pathian nen maw inleichinna tha tak mai kan nei a. Pathian thu te hi khang tiang anga amah nena inlei china tha tak kan nei nih phawt chuan Pathian thu hi ama zarah kan zawm ve thei ta tih kha lo entir a nih chu. Tichuan Israel te pawh khan Lalpa sawi chu kan zawm ang tiin a rualin an chhang dual dual a tum thum lai mai kha an chhang a ni tih kan hria a. Mahse Mosia kha Sinai tlangah ni 40 leh zan 40 a thang hlan khan bawng no lim an lo siam a tiraw. Tichuan ṭawp tak khan nun an lo hmang hman leh tlat mai. Chu chu kan zir chhuah tur pawimawh em em chu mimal tak hian Krista nen inzawmna nghet tak kan neih hi a tul a ni tih kan zir chhuah ngei ngei ngai. Chu chutah chuanin eng nge pawimawh kan tih chu amah Pathian nen inleichina tha nei tur chuan van pawh a inseng ral hnem a, keini pawh kan hun leh tha hi ama tan kan seng ral hnem tur a ni. Thawnthu ho mai mai aiah pawh Bible te hi chhiar hnem ila, tawngtai tam ila, amah nen chuan engvai nge inlei chihna tha kan neih lo ang te rawh u. Chu chu kan zir chhuah tur pawimawh deuh niin ka hria khalai khan. Umm, a van pawimawh em. I nichinah khanin a tirah khanin sawi a, nula leh tlangval chungchang nupa te pawh hi rawn sawi a. Tah khanin inlei chihna tha nei tur khanin i engtin nge hmalak kha ngai ve awm se, engtin nge kha kha hmalak hmasak dan tur lai kha, tunge hmalam hmasa tur ni ta ang, inlei chihna tha nei tur khan tih lai kha kan zawt lawk teng. Van an chang sela kha. Hmala hmasatu hi hmangaihtu zawk hi Pathian thu tang chuan lo ni zel mai a. Hmangaihtu chuan hma rawn la hmasa tlat mai ni. A hmangaih zia kha rawn lantir min rawn lantir hnuah chu chu hmangaihtu kan chhan let kan hmangaih ve na chu a thu kan awihna kha lo ni tlat mai a. Chu chu hmangaihna chhanna chu ni. A han pawimawh em tawh. Van atang khanin Isua khanin ka hmangaih cheu Min hmangaih zia chu kan hria, mahse min hmangaihna kha kan lo chhan let si loh chuan a ti hmasa tu zawk chu mahni a, mahse in keini kan lo pawm ve loh chuan in leichihna tha kan nei thei lo ta tawh a, aw chu chu in a thawk hmasa tu chu Isua nia, chuan in leichihna tha lo neih pui thei tur tur chu keimahni kan ni, kei keimah mimal hi. Ka ni tih kha kan zir chhuah atan pawimawh hle mai a. Tichuan Genesis bung khat leh bung hnih kha i rawn sawi zuai a. Chawlh ni tah hian Genesis bung khat bung hnih ah hianin inleichinna pahnih rawn sawi a, chu chu pakhat chu chawlh ni a nia, pakhat chu inneihna a nia. Chu chu awmzia ah chuanin chawlh ni chuanin lei leh van a nghawng a, inneihna chuanin lei mihring inhmangaihna kha a nghawng tlat mai a. Chu chu inleichinna tha kan neih leh theihna tur a ni tih kha Tiang lai hian rawn sawi chhuak bawk a, pawimawh em mai a, kan sawi kai zawk a nih chu. Tah chuanin i a a khaikhawm nana kan sawi duh chu kha a tawpah khan rawn sawi mihring der dep zia te, Isua Krista hi engkim a engkim a lo nih zia pawimawh zia a rawn sawi a, a tel lo chuan engmah kan nih loh zia kan rawn zir chhuak thei bawk a. Tah chuanin kan chak loh zia hi Kan chak lo zia hi hria ni ila Pathian hi kan hlat lo ang tih hi a pawimawh ka ti. Chak nia hian in ngai lo ila kan chak lo hle vang hianin Isua Krista hi kan mamawh a ni tih hi nitin hian in hre thar ila Isua hi kan hlat thei lo maw? Chuvang chuanin chu chu kan hriat tan pawimawh hle mai. Tichuanin Thawhtan ni ah kan han kai chho leng a tah hianin Pathian hmuin tih chungchang kan han hmu leh Exodus bung 24 chang kua atanga chang 18 kha a sei deuh hlek avangin ih Pu Vana hian in rawn sawi zau dawn tho a, khatah khanin ih hamthatna tha tak tak an dawng a, tin Israel fate dawn ang hi keini Adventist nge Kristian hrim hrim te hianin ti mai ang aw, Kristian hrim hrim engtin nge kan lo dawn ve thei ang tih lai kha Pu Vana hian min rawn sawi zau sak sela tawh a zirlai zir chhuah tang. Hei Thawhtanni zirlai hian Pathian hmuhin tih a ni a. Khatia thuthlung Pathian leh Israel te inkarah thu an thlun a, thutiam maw? Lalpa sawi chu kan zawm zel ang, Lalpa mi tih awi tak kan ni ang, tia Pathian mi Pathian thlan bik ni tura thu an tiam hnu an thlun hnuah khan ah khatia Pathian nen thuthlung an neih hnuah khan Mosia chuan Arona te fapa te maw Nadapa leh Abihua te tin upa 70 te pawh kha a hruai chho ta. Tichuanin Mak helaiah hianin tlangah khanin upa te pawh kha hruai chho ta tlat mai a ni. Amaherawh chu thu an thlun hma erawh kha chuan Pathianin tlang reng reng hi rawn hnaih tur a ni lo a ti a. Mahse chik taka kan en chuan thu an thlun hnuah erawh chuan Lalpa thu chu kan zawm zel ang, mi ti awi tak kan ni zel ang tih a an thlun hnu erawh chuan Tlangah khanin an kal a, Pathian khan zahngaihna in a lo ti hlum miah lo a ni. Chu Pathian thu awi duhna kan neih zel atang hianin Pathian khawngaihna hi kan lo hmu thin ni. Pathian thu awi duhna thinlung kan lo put chiah hian Pathian zahngaihna keimahni ah a lo lang thin. Heta tang hian kha kha kan zep tel duh a. Tin heng upa te, upa 70 te leh Arona leh Mosia maw Arona fate pahnih upa 70 te nen pawh hianin i Pathian kha an han hmu ni chu. Pathian ropui zia te helai Exodus bung 24 Chang kua atanga chang 18 kan chhiar chuan Pathian ah ropui zia te khan han hmu ni. Tichuan an boral miah lo nih chu. Chu Pathian thu awi duhna avang khan an boral Pathian zangaina an hmu nih chu. Tichu mai chu ni lovin thil ropui tak mai a lo Pathian khan a lo buatsaih sak zawk a. Thuthlung nem ngheh na khan nan khan Pathianin ruai lo buatsaih sak a nih chu. Tichuan an ein an in za tih chang 18 ah khan kan hmu ni maw? An ein chang 11 ah zawk khan an ein an in za tih a ni. Ruai lo buatsaih saktu kha Pathian a ni. Thuthlung an innem nghet avang inrem tak an awm tawh dawn avang khan thuthlung lawmna te pawh kan ti theng chu maw? Tikhan thiana insiamna leh inleichinna thuk tak nei tur khanin Pathian khanin ruai kha lo buatsaih sak ta a ni. Hei hi a hemi upa 70 te tan hianin a ropui dawn em inchhuanna tham tur pawh a ni dawn nih chu maw? A ropui dawn em em a hei tun hunah pawh kan mi ngaihsan tak tak te maw Chief Minister te pawh ni se thian tha insiam turin tawh ruai han theh ho ila chawhlui han kil ho ta ila a ropui dan tur zia chu maw inchhuanna tham fe ni dawn ni. A Mizoram pum huapah pawh intih theihna tham fe chu ni dawn ni. Chief Minister meuh nena a ruai min han theh sak a chawhlui han kil ho chuan tawh a inchhuanna tham fe ni dawn ni. Chawhlui inkil sak hi chawimawina ropui tak a ni a. Hmanlai mite tih danah chuan maw chaw ei emaw ruai kil tura insawm chu thil tawn hlu tak chawimawina ropui tak a ni an ti a ni. Tichuanin chawhlui kil a ho tawh chin chu an sualte inngaidam tawn a, thiana insiam a maw inhmangaih tawn a, tanpui ngaih hun pawh intanpui tawn tura inleichina thuk tak siamna khan an lo ngai a ni. Heta Thiana insiamna maw chawhlui kil ho reng reng kha tunah te pawh hian a ni tho a ni. Kan huat zawng tak hi chawhlui kil puiah tuman kan sawm ngai lo maw kan rilrem zawng ah eng nge thian tha tak te maw tiang kha kan hnathawh pui te pawh a niang tiang kha inpui tawn zel tura thiana kan thlan te chu chawhlui te kan kil pui thin a ni. Tiang chuanin Pathian pawhin Israel fate hetia chawhlui a lo kilpui chhan hi inleichinna thuk tak thian ang maw? Thukhat vua a hnam dang zawng zawng tana Pathian thukengtu an nih zia Pathianin a a thlan a an ni pawn Lalpa thu apiang chu kan zawm zel ang tih avanga inleichinna an siam kha a lawm nan khan Pathianin ruai kha a lo buatsaih sak a ni. Tichuanin Israel fate pawh khanin harsatna mang an na lo tawk se a pui ngei ngei dawn an thian maw hianin a pui ngei ngei dawn a ni tih kha a lo chiang em em ta a ni chu inlei chinna kha a lo lang thuk ta a ni. Tah hianin ah amaherawh chu thil lungchhiat thlak tak a awm ve bawk a hetia Pathian duhsakna leh chawimawina ropui tak hmu chung si khan mi tam tak kha Pathian thu khan bawhchhia boral phah khan tam em em mai ni. Hei hi Pathian ropuina Pathian a tak ngei va hmu si khan tin mi ti awi tak kan ni zel ang Lalpa sawi piang chu kan ti zel ang ti si khanin Pathian thu awi loin boral phah kha an tam em em a ni. Chutah chuanin Leviticus bung sawm a chang khat atang chang hnih te chang kua te kan en chuanin i Arona fapa maw Nadaba leh Abihua te an ni ngei pawh khanin Pathian thu pawisa lo khan anmahni ngaihdan khan halral thil lan tur kha Pathian thu ni lo khan anmahni ngaihdan khan mei meiling maw kha an lo hmang ve a ni. Kha kha Pathian thu pek ni lo zawk thil dang khan lo hmang ve ta. Nimahse Pathian thinurna chu mei meiin a rawn lang ta, anmahni kha a rawn kang hlum ta a ni. Chu Pathian thu ang zelin kan awm ang tih ni si khan Pathian thu ni loin anmahni ngaihdan khan an lo kal leh ta tlat mai a ni. Pathian nena inleichinna thuk tak nei tawh si maw enga tinge hetiang an awm leh theih tih chuan tun huna kan zir hemi atanga kan entawn tur pawimawh tak nia ka hriat chu Lalpa chu ka ring tawh a, Lalpa nen inleichinna thuk tak ka nei tawh tih hi a lo ni lo va. Vawiinah hianin vawiin zelah maw ka lo nei tawh a chuvang chuan tia thlamuanna kha a ni lo nih chu. Vawiin zelah hian inlei chinna a thu ka awi zel dawn em tih zawk kha a ni. Anni pawh hi Pathianin a chawimawi a maw? Israel mi zawng zawng te, Israel mi zawng zawng te lakah khanin khang upa te ho pawh kha Pathianin a lo chawimawi a maw? Ruai te pawh a lo siam sak a, a lo buatsaih sak a. Amaherawh chu khatiang kha ni tawh mahse inleichinna thuk tak Pathian meuh pawh hmuin maw? Ruai te pawh kilpui meuh tawh ni mahse an tlu leh tho a nih chu. Chumina zirtir kan lo entawn tur atana pawimawh deuh chu vawiinah hianin ringtu ka ni tawh kan inti nih chuan vawiin zelah hian Pathian thu ka awi em? Pathian duh danin ka nung zel em tih kha Pathian duh dana ka lo nun leh chuang si lo mahni rilru mai ka lo rin leh si chuan kha khanin Pathiana lawmna ni lova Pathian dodalna ni zawk tlat avangin sual a tling tlat a ni. Mahni ngei intifing suh la maw, nangmah hriatna innghat suh ti te a nia. Mahni rilru mai ringtu chu mi a ni te pawh min lo ti a ni kan Bible chuan. Chuvang chuanin Lalpa chu ka ring tawh a, piantharna pawh ka nei tawh tiin a entir dik tak chu vawiin zelah hian Lalpa thu ang zelin ka awm em tih zawk kha pawimawh a ni. Chulaiah chuanin kan zir tur pawimawh zawk chu tak mai chu vawiinah hian a thu ka awi zel em? Pathian nena inleichinna thuk tak thuthlung thar fa kan lo nih tawh chuan vawiinah hian Pathian duhdan ang zelin Pathian thu awiin ka awm zel em, ka nung zel em tih kha helai atang hian Pathian hmu tawh si amaherawh chu thu awi si lo atang khan vawiinah hian E, ringtu kan nih tawh chuan thu awih kha pawimawh ber a ni tih kha ta tang kan zir theih niin a lang a ni. Aw, pawimawh khawp mai kha a rawn sawi fiah bawk a, hamthatna chungchang pawh a rawn sawi fiah hle in ka hria. Tah chuanin kha a rawn sawi a pawimawh ka tih deuh chu hei kan duhsak zawng te leh kan hmangaih zawng te pawh kan ngainat zawng te pawh ni se a nin tak chuan chaw ei tur hei tun hi lo englo ta chaw ei tur pawh ka insawm thin ta rawh chaw ei tur pawh ka insawm thin ta. Chuvang chuanin he chaw ei a insawmna hi Induhsakna lantirna tak tak a nia. Tah khanin zawhna ka nei a, khami induhsakna nasa lutuk tak mai i lo hnara kha engtiang taka pawi thei nge ni ang tih lai te kha min han sawi, min han chhansak thei ula ka va ti ve aw. Nia, helai pawhin chin khan zawhna pawimawh tak mai a nia. Helaia Pathianin duhsak taka a mi ni tur leh maw hnam zawng zawnga i hnam chungnung bik rothlan bik Pathian tan mi bik ni tura thu a thlunpui kha a hlu em em a ni. Tichuan an lo pawm ta reng a, amaherawh chu hemi pawm loh hi a hemi Pathian ina a thuthlunga zawm tura sawmna maw tin ruaih chaw ei sawmna lo hnar pawizia kha tah pawh hianin zirlai hian a rawn sawi fiah em em a. I sawmna hnar chu inhmuhsitna leh maw ah lo intham lohna run thlak tak mai pakhat a ni maw sawmna lo hnar hi. Bakah khalaia kan zirlaina a rawn tarlan ang khan Luka bunga chang 30 thu a rawn lak chhuah kha maw? Lal Isua pawh kha Nasa taka sawisel a tawk chung pawhin amah sawmtu misual nia an ngaihte hnenah khan a hnar ngai lo, a lut zel a nih chu. Sawmtute hnar ngai lo. Aw, sawmtute hnar ngai lo a nihna kha a ropui. Chuvang chuan helaia ruai maw chawhlui kil tura insawmna hian a lo entir chu Pathian Lalfa nihna, Pathian ina min sawmna lo entir ta. Chumi sawmna lo hnartu nih hi a pawi dawn lutuk tih kha kan zir chhuah ngai. Tin, vana sawi atanga kan sawi bel law law duh chu. Tumah hian sualah ka tlu tawh dawn lo ti suh se tih hi ka rilru a lo awm a. Vawiin hian Pathian tui kan vuan zel tur a ni. Kan vawn zel loh chuan Pathian hnaih takah lo awm thinin a rawngbawltu pawh lo ni ve thin mai la. Kan la thi thei tho tih hi he zirlai kal tlang hian aw aw sualah kan la tlu thei tho tih hi a chiangin ka hria ka lai kha maw. Ni e, tumah han famkim a han tha bik kan awm lo va, sawmtute hnar ngai lo Isua kha chu famkim a, mahse ka ti chung khan sawmtute hnar ngai tlat lo a, chu chuan keini phei chuanin lo hnar a lo in lak sarh heng heng tinge kan ti ang, lo in lak fel bik lo in lak that bik kha tih loh tawp tur tihna a nih chu tu pawh kha kan pawm tur a ni tu sawmna pawh kan pawm tur a ni mihring mit hmuhah chuanin hnuai hnung te pawh ni se lawm takin hlim takin kan pawm tur a ni tih kha kan zir chhuah atan a pawimawh khawp mai Khulai khan pakhat kan sawi belh leh duh chu tunah pawh hian Pathianin min sawm reng a ni min sawm reng a Jerusalem thar Aman Lalram a rawn din ah din hun turah pawh hian. Ruai ropui tak Krista nen kan hreh dawn a ni. Chutah chuanin keini hi Krista mo te kan ni dawn a. Vawiina vawiin zel maw? Vawiin zela Krista thu awihtute zel hi a lo kal leh thleng a thu awitute niang chu maw? Chunga ring tlattu, amah vuan tlattu, a thu ang zel chauh a awm duh tlattute hi amah nen ruai kan la kil dawn tih kha Jerusalem tharah hei hi vawiinah hian nang leh kei hi min sawm a ni maw? A thu awia ruai ropui tak kil turin maw chatuan ram Jerusalem tharah chuan Kristain amah nena ruai ropui tak kil turin nang leh kei hi min sawm a ni tih lai te pawh kha he zirlai atang pawh hianin a kan tarlang ve leh duh a ni chu. Hemi hemi Sunday bik ah chuan kha aw thawhtan ah khan a hma Sunday zirlai hian kan hmu tawh in leichina tha chu Isua Krista a ni kan tih tawh kha in leichina tha neih kha Isua Krista kan rin leh kan pawm a nia. Chu Isua Krista chuanin i enge ruai kil turin ruai pui theh pui turin min sawm mek a chu sawm chu kan lo pawm dawn em tih na ni a tawp a zawhna ka siam duh chu kan chhang tawh lo ang tunah chuan aw a ngaithla tu ten kan lo inchhan atan Pathian hian kan chungah thil ropui tak tak a ti thin a hriselna damna te min pe a thawh theihna te min pe a chakna te min pe a mahse heti chung si hianin Pathian a innghat lo hianin ka lo awm ve reng thei a ni tih kha inzawt ila, chu zawhna chhana tur chu nangmahniah khanin in lo inchhang dawn nia tih kha tawp nan kan sawi duh a ni. Tichuanin thawhleh ni zirlai hi kan han kai chho leng a, Pathian thu awih theihna, Pathian thu awih theihna tih chungchang kan han zir leh dawn a, Ezekiel-a bung 36, chang 26 leh 28 ah khan kan hmu a, tah hianin thinlung thar ka pe ang che u, Te te tawh, ka dan siamah chu ka len tir ang cheu tih te, thinlung thar ka pe ang cheu titu hi Pathian a ni sia. Pathian hi duhthlan theihna min petu i sual leh tha pawh kan tih theih duh duhthlan theihna min petu a nih laiin ngati nge thinlung thar ka pe ang cheu a ti leh sia hi i Pathian hi duhthlan theihna min pekah hianin a duhdan min control mai em ni tih te pawh kha zawhna awm thei a mihringah chuan. Chu te chu ni vang chuanin hetiang lai hianin engtin nge Pu Faka hian min rawn sawi fiah sak dawn tiang lai hi. Awle nia, kan zirlai hi a pawimawh thin khawp mai a, hemi thawhlehni zirlai phei chu inhnial a nge sawi inchu rap rap khawp hian kan sawi chak hlawm dawn hian ka hre lutuk a, ka zirlai pawh hian maw chu chu kan zavai pawn sawi vek tum ila thain ka hria tawi tawiin rawn sawi ka tum ang a maw. Ih engtin nge van nungchang hi kan neih thei ang? Zawhna pawimawh deuh a awm a nih chu. Pathian thu hi engtin nge kan awih thei ang le? Maw? Zawhna awm zel. Krista hnung hi engtin nge rinawm takin kan zui thei ang? Thih thlengin rinawmin lo awm rawh u, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che u tia. Vawiina Krista tana nung tura ke pen te hi kan nung hlei thei si lo nih hi. Ringtute hi. Engtin nge thih thlengin rinawmin kan awm thei ang le? Chu zawhna chu in lo nei ve thin. ngei in ka ring a, chu chu a chhana kan zirlai kal tlang hian ropui tak mai kan hmu dawn a ni maw? Israel mite pawh khanin Pathian nen thu an thlung a, kha khan an zir deuh zur zur a, thu an thluna an zawm tur Pathianin a dan kha Mosia kal tlang khan a pe a ni. Tichuan dan sawm phei kha chu ama ka ngei khan a sawi, ama kut zawng tang ngeina Pathianin a ziah lungphek pahnih a ziah kha a ni. A ropui em em a ni. Chu a thupek zawm chu ham thatna kha a ni tlat. Enge kan tih chuan chi thlan, lalpui thiam, hnam thianghlim nihna a keng tel tlat. Chumi ni vang reng chuan Israel fate khan Lalpan a sawi chu kan zawm zel ang, mi ti awi tak kan ni ang tih khan tum thum lai mai kha rualin an lo chhang dual dual a nih chu. Chu Pathian dan sawm zawm chu vawiin thleng mai hian chi thlan, lalpui thiam, hnam thianghlim nihna kha kan la keng tel ve vek thei tho. Mahse Pathian dan chu zawm a har si nih chu. Chu tak chu engtin nge kan zawm thei ang tih kha zawhna awm ta nih chu. Engpawh ni se mihring rilru thinlung hian lung ang mai a sak a nia. Mihring rilru thinlung hi maw. Pathian thu chu zawm a tha lawm. Kan rilru hian a hria ta rawh. Zawm chu tha lawm. A rawngbawl pawh a tha kan tia. Mahse chu kan duhna ti hlawhtling tur hian chakna kan nei si lo ni. Dik tak chuan chakna kan nei thlawt lo. Chu chu kan thinlung lung ang mai a sak hi thlak a ngai ta. Chu chu Pathian chauhin a thlak danglam thei thung a nih chu. Ha nichina i zawhna rawn siam chiah khan chhang chho dawn tai lo maw? Ezekiel a bung 36 chang 26 leh hnih sarih khan chhiar tai la. Thinlung thar ka pe ang cheu a, inchhungah thlarau thar ka dah ang a. In tisa ta thinlung lung anga sak chu ka la bo vang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. Tin, inchhungah ka thlarau ka dang a, ka dan siamah ka lentir ang che u a, ka thupek te chu in vawng anga in zawm ang, a ti a ni. He Bible changah hian kan Pathian hian ka pe ang che u, thinlung thar ka pe ang chu, ka, ka, a hmang nasa a nih chu. Chuti nih chuan mihring min thlak danglam theitu hi Pathian chauh a ni. Keimahniin kan inthlak danglam thei lo tih a chiang. Kan Pathianah chauh a theih. Tichuan, Pathian dan chu amah nen chuan a zawm theih dawn a nih chu. Chu chu Pathian thinlung, Pathian ina thinlung a thlak sak te nunah a lo lang dawn a nih chu. Tah chuanin chu chu thinlung thar chu zawhna pawimawh em em awm ta chu neih vei duh em tih kha a ni ta a ni. Thinlung thar nei duh miah lo te thinlung hi a ti thar thei lo kan Pathian hian. A duh te chauh a ti thar thei nih chu thinlung thar a pe thei. Duh miah lo te hnenah hian thinlung thar a pe thei lo reng reng. Chu chu testimony han zep lawk a rimin ka hria a. Kei ngei pawh tun hma khan ho tak khan nun ka lo hmang ve thin a. Kristian chu ka ni ve lawm. Pathian thu pawh hi ka chhiar ve thin tho lawm. Mahse a hming mai Kristian ka ni. Tin temperance lampang heng zuk leh hmuam lamah pawh hian engkim ka ti thei vek. Mahse heng ang ti reng chung si hian Thlarau Thianghlim hian min pawl dawn lo tia inhriatna ka nei nih chu. Chung zawng zawng nun tui halna kan ti ang chu maw? Heng zawng zawng min petu pawh hi kan Pathian vek a ni. Tah chuanin engtin nge niang le heng hi ka sim ve thei ang le ka ti a. Duhna ka nei a, Pathian min pe a, chung zawng zawng pawh chu Pathian chu ka au a ka zawng ve ta a ni. Zawng na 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 chu min lo hnar lo nasa. Vawiin chuanin a Pu Faka chuan zuk leh hmuam a ti an ti tawh lo reng reng. Tunah ngei pawhin Pathian khawngaihna avangin a zirlai pawimawh lutuk te kan han zir ho thei ta. Heng zawng zawng lo thlen theih chhan chu Pathianin thinlung thar neih chakna min pe a. Tichuan theihtawpin amah ka zawng a, amah chuan duhna nana chu min lo thlak danglam vek a ni. Chu chu vana pawhin a sawi chak dawn hian ka hre lutuk a, inthlahrung lo se rawn sawi lang thain ka hria maw, ka rawn sawi zo tep lai hian. Tichuan Philippi bunghnih chang 13 ah hian, Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a tih chu. Thil tha tih duhna thinlung pawh hi kan nei thei thlawt lo nih chu mihring hian. Chung zawng zawng thil tha tih duhna thinlung min neih tirtu pawh hi kan Pathian vek a lo ni. Chuti nih chuan amah nena kan inlei chinna tur kawng a rawn hawng tawh a, Chumi nei tura keini pawn amah kan belh tlat chuan thinlung thar min pe ngei ngei dawn. Amah nen chuan he Pathian dan mihringina a zawm theih rual lo hi a zawm vek thei dawn. Chuti nih chuan Israel te hnena thu a lo thlun a, an zawm a nih phawt chuanin hamthanna a pek, chithlan, lalpui thiam, hnam thianghlim nihna zawng zawng hi kan kan ta a ni ta a nih chu. Chu chu kan van nei lutuk Kristian te hi maw. Chuvang chuan Pathian hnen atang hian Thil thlawn pek kan dawn hi a van tam em tih hi zir chhuah tur a awm a ni. Mi chak lo hian maw chakna kan dil a nih chuan chakna min pe dawn a nih chu. Chu chu Korinth hnih bung 12 chang sawm sawm pakhatah khan a lo sawi a. Korinth hnihna bung 12 chang sawm, Chuvangin Krista vangin chak lohna ah te, chhiatna ah te, nek sawrna ah te, tih duh dahna ah te, nek chepna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni. Helai khanin Sawi zau dan tur tam tak pawh a awm thei dawn a, a ropui em em a tirhkoh pawla testimony atang hian maw i eng pawh ni se tuna kan zirlaina a rawn sawi tum ber engtin nge ni ang, Pathian thu engtin nge kan zawm thei ang, engtin nge engtin nge heng zawng zawng chhana chu keimahnin kan pe thei lo. Duh ve na i nei nga thinlung thar neih chakna i neih theih nan pawh tui halna kan tih hi nei ngai a maw? Chu nun tui halna min a neih loh chuan Pathianin hna thawk thei lo reng reng, Pathian hneih chakna hi Pathian hnenah kan dil tur a nia. Aman min peng a, chumi atang chuan thinlung thar chu aman kan duh nih phawt a kan dil ve kan zawng a nih chuan min pe dawn. Kan hre reng tur a ni. Chuvang chuan tuna chang a rawn chhiar ang khan Krista kan thlang a nih erawh chuan a awm ve thung ta a, harsatna kan hmachhawn dawn thungin a, kan beisei loh dan hlirin thil hi thleng dawn. Mahse chung zawng zawng chu Pathian rawngbâwl kan thlan avanga Setana beihna a ni tih kan lo hrethiam dawn. Eng ang pawn Krista hnung zuiin harsan a awm mah se, tirhkoh pawl a sawi ang khan, Ka chak lo piang hian a ni, ka chak thin a ni tih nun kha kan lo nei ve thei dawn a ni. Chu chu amah Lal Isua zarah kan nei thei dawn tih kha kan han sawi duh nih chu. Pawh van pawimawh em? Tah khanin ni e, thinlung thar ka peng cheu. Ka tiang lai khanin duhkhawp lohna ka nei a, zawhna ka rawn siam tho ang a. Chuanin tah khanin thinlung I thar ka peng cheu titu kha Pathian a ni ta. Pathian chuan thinlung thar min pe thei a. Chuanin kha rawn sawi fiah tawh a, Pathian hi mi tilui mi a ni lem lo va, kan duhthlanna a zah. An duhthlanna tho tho i ngai pawimawh a. Hetiang laiah hianin Faro zirlai hmasa lamah pawh kan zir tawh a, Faro thinlung tisaktu chu Pathian a ni tih te kan hria. Mahse engin Faro thinlung tisaktu ama thin eh a sak chhan ber chu amah kha a ni tih kha kan hriat phawt kha. Chuvang chuanin tiang laiin Pathianin a tir atang thinlung a tisak ngawt lo. Anmahni mihring atang khanin a thinlung kha a rawn tisak mai chauh a ni, a mizia atang khan tih kha ih kan rawn sawi fiah leh zawk duh. Tah khanin maw ka zawhna chu thinlung thar chu engvanga pek ngai nge kan lo an lo nih chhan tih lai tak kha thinlung thar chu engvanga pek ngai nge an lo nih tih lai kha eng nge? A chhan chu dik tak chuan mihring hi kan duhthlanna hmangin Setana thu kan lo awi zawk tawh a. Nu pum chhung atanga sual sa pai te thil tha in zirtir kan ngai lutuk. Kan thinlung hian sual a awn tlat. Kan lo pian hlim phat hian naupang pawh hian en reng ta ila duhawm sa ran vek kan ni. Kha kha a ni tlat. Chumi ni vang chuan thinlung thar thlarau a pian tharna kan tih hi a ngai. Chu tak chu Pathianin min pek tur a ni. Eng ang pawn havarin inkhawm ṭiah ṭiahin Kohhrana inhmang hle mah ni la, ka pian thar si loh chuan kha thinlung thar kha ka neih si loh chuan a chan chu sual kan awn tawp. Chumi ni vang chuan thinlung thar chu neih ngai kan ni. Zawhna kha ka chhang em? Chhang e, ka duh dan tak e rawn chhang lut a, i kan nu kan nun sual min pai a tih Davidan a sawi te pawh kha min rawn hriat chhuah tir a. Tah chuanin mihring te hi ni e, chak lo te, beisei nei tawh lo, dawrawm leh misual mai kan nih avangin tanpuitu kan mamawh em em a. Chumi min tanpui tur chuan Isua Krista hi engtik lai pawhin a ready reng a ni. A ready reng maw? Zan lai sawi lo, engtik hun mah sawi lo. Darkar 24, ni khata darkar 24 a second khat lek pawh hi eng nge kan lakah buaina a nei lo, kan mamawh chuan min tanpui reng thin ni tih kha pawimawh khawp mai a. Tah chuanin a ni leh duhthlanna kha pawimawh em em ta. Hetiang lai zirlai atanga chhanna awm thei a chu duhthlanna hman dik hi engtiang taka pawimawh nge a nih ang tih kha Min han chhan sak leh thei ngem? Duhthlanna hman dik kha engtiang taka pawimawh nge nih? Zirlai hian hei tiang lai min rawn zirtir leh a, khami kha min han sawi sak leh dawn mi? Pawimawh khawp mai. Duhthlanna hman dik hi pawimawh em em a. A chhan chu kan duhthlanna a zir hian kawng dik lo leh nunna leh thihna Pathian chuanin Mosia hne, Mosia kal tlangin Mosia khan, In hmaah nunna leh thihna, maw, malsawmna leh anchhia ka dah a ni, a ti a. Maw, chutah chuanin Exodus bung 19 khan a lo sawi a. Duhthlan tur kha a pe a ni. Anchhia, thihna, maw, nunna, malsawmna. Eng zawk nge thlang ro tikah Pathian hmangaihtu chuan nunna chu thlang ro min ti a ni maw? Chuvang chuan duhthlanna dik hi a pawimawh em em a, duh kan thlan dik loh chuan boralna kha a ni tlat mai a ni Pathian thu kan hmuh chuan. Maw? Duhthlanna dikah chuan Pathian thu, Pathian duhdan ang zela awm tur kan thlan dik phawt chuan chu chuan chatuana nunna kan chan theihna hial khawp a mifing kan nihna kha a lo ni dawn a ni. Chutah chuanin kan thinlung hi Pathianin min rawn thlak danglam sak a duh em em a. Mahse keimahniin Pathian kha min rawn thlak danglam sek thei turin phalna kan pek duh tlat si loh chuan Pathian hian tumah min tih luih loh na tak chu duhthlan theihna hi min nawr lui lo va, zalenna min pekna tak hi he kan duhthlan theihna hmang hian amah a thlanga hmangaih turin min duh zawk a ni. Robot anga control theih Maw? Duh duh a tih theih ang hian Pathian hian min siam lo va. Robot te chu a control na kan on, switch kan on khan maw kan duh ang khan an awm mai ni. Mahse i mihring te ah hi chuan Pathian hmangaih te a anpui a siam kan nihna lai tak chu keimahni duhthlanna ngei a Pathian kan hmangaih letna hi Pathian lawm zawng a nia. Hemi kan thlana a thu kan awih zelna hi maw chatuana nunna A lawm nan chang tur kan nihna duhthlanna dik tak kha pawimawh ta nih chu. Chu chuanin mifing kan nih phah. Maw lungpui chunga in sa nen min teh khin dawn tih kha Pathian thu tang pawn Lal Isua ngei pawh khan lo sawi ni. Ka thu hria zawmtute chu mifing lungpui chunga in sa nen ka teh khin dawn a tih kha maw? Kha kha kan duhthlanna dik tak kha mifing kan nihna tur leh chatuan nunna kan thlanna, boralna kan thlanna, hei hemi kan duhthlanna hi a pawimawh khawp mai. Chuta tang chuan duhthlanna dik pawimawh zia kha kan hrethiam theiin ka ring. A duhthlan dawn lai vel tak kha harsa thin dawn hle mai tawh. Chhan chu buaina harsatna zawhna kha tam dawn ni. I tak tak a nia, tunah pawh. I kan nun theuhah, in nun theuhah khan ngaihtuah ta ula, duhthlang turin kalsan ngai tam tak awm dawn a ni. Tah chuanin rinna nen pen tawp kha ngai dawn ta, khatiang lai takah khanin rinhlelhna kha awm thin dawn a ni mihringah chuanin, hlauhthawhna te awm dawn a ni. Mahse hei tah hian Pathian thuah chuanin, Nangmahnia ka thlarau ka dah anga, ka thupek te leh ka dan te inzawm theih nan chu chu ka ti ang, hei pawimawh ti chuan inzawm ngei inzawm ngei bawk dawn a ni, a ti a. Chuvang chuanin nangmahnia ka thlarau ka dah anga ti. Duhthlanna kan pek mai kha a lo tawk a ni. Tawk Pathian hnenah kan duhzia kan lantir a khan a tawk mai a, a bak zawng chu Pathian in aw chu chu kan hriatthiam a pawimawh a. Kan in tan up a Pathian a kan in surrender ngam phawt chuan Pathian min rawn ti chak mai dawn a ni tih lai kha an rawn sawi zauhna ah khan tiang lai khan a in chhang lawk a nih chu aw. Awle tunah chuanin nilai ni ah khan kan han lut chho leng a, a mite zingah tih a ni a. Chu chu Exodus bung 25 chang khat chang khat atanga chang kua kha kan lo chhiar ve leh mai nga inah khan. Tah khanin enge Pathian rawn sawi kan tih chuan hmun thianghlim i min siam sak rawh u ka chen ve theihna tur a rawn tia biak buk maw hmun thianghlim khami biak buk khanin enge hnathawh pawimawh a neih enge biak buk rawngbawlna chuan a entir tih kha i chiang zawka min han sawi zau sak turin Pu Vani kan sawm leh nge aw. Kan zirlai hi pawimawh khawp mai a, tah hian a mite zingah ti a ni a, nilai ni ah hian Pathian chuan a mite a mite kha kawng hrang hrang hmangin a zirtir thin a, a hmanraw hmante zinga pawimawh ber pakhat chu biakbuk rawngbawlna kha a ni tlat mai a ni. Biakbuk rawngbawlna hrang hrang te khan Isua a kawk vek a, chu chu Khangte khan chhandamna ruahman awmzia sawi fiahtu zirlai pawimawh tak tak a lo ni. Chu chu pawimawh em em a, Isua hmanga la rawn hlen chhuah tur maw? Kha kha entirna vek a lo ni biakbuk rawngbawlna hrang hrang kha. Chu chu Exodus bung 25 chang khat atang chang kua kan chhiar chuan pawimawh em em a, Pathian chuan Israel fate kha hruaiin maw anmahni hnaih takah a awm sa A awm sa reng tawh tho mah se, Pathian kha awm sa chhum leh mei al leh chhumin hruai reng tho mah se maw? Anmahni misual an nih avang khan tithianghlim thei tur khan an zingah a rawn chen a ngai tlat mai a ni. Chu chu tah hian chang riat kan en chuan tin hmun thianghlim i siam sak rawh se, an zinga ka chen theih nan a rawn ti ta chiah a ni. A tak khanin Pathian khanin a hruai a, mei al leh chhum ding ten maw thil mak tin reng khan a hruai a. Hnam dang te pawh khan an lo hre vek a ni. Pathian, Israel te Pathian chu ah Pathian te zawng zawng hnehtu tih pawh an lo hria a ni chhiah vel te pawh khan. Khati chung khan mahse Pathian chuan thuk zawkin maw a mite kha la tih thianghlim leh zel kha duh a nih chu. Mi fel lo sual bawi atang tawh te chhan a chhan chhuak tawh na chu mi fel a siam leh kha tum a nih chu maw chuvang chuan hmun thianghlim mi siam sak rawh se an zinga ka chen theih nan a rawn ti ta a ni. Bible ah hianin kan hmuh chuanin Mosia hnenah khan Pathianin ih hmun thianghlim a chenna tur kha mi siam sak rawh se tia a siam dan tur hrang hrang te pawh kha Pathianin a hriat tir vek a ni chip chiar takin maw hriat tir vek a. Tichuanin Bible a kan en chuanin Pathian chu mihringte sak biak inah te maw leh inah te a awm ngai a awm ngai loh thu kan hmu ni. A chhan pawh ani chu van te aia zau zawka awm daih a ni ta. Pathian chu ropui em avangin kuta sak inah te a awm lo tih te kan hmu a. Paula ngei pawn tiang hian a lo sawi a. Tirhkohte bung 77 chang 24 ah khan Pathian, khawvel leh a chhunga awm zawng zawngte siamtu chu lei leh vante, maw lei leh van Lalpa a nih avangin mihring kuta kuttea sak biak inah chuan a cheng lo, a lo ti bawk a. Tichuanin Salomona peuh pawh khan tiang hian a lo sawi a, maw Lalte pakhatna bungriat chang 27 ah khan tiang hian a lo sawi a ni. Nimahsela Pathian chu leiah hian a awm tak meuh ang emaw chu? Ngai teh, van leh vante vanah pawh i leng lo a ni a, he ka insakah hian i va leng lo nasa lehzual dawn em? a lo ti a ni. Pathian chu a len loh tur zia kha Salomona pawh khan a lo hria a ni. Amaherawh chu Pathian khawngaihna kha a dil ta. I mite maw min awmpui zia hriat theih nan he ka insak ah hianin. Min rawn chen chilh ang che tih khan Solomon-a pawh khan a lo tawngtai Pathian hian a lo dil a ni. Biakbuk chu Pathianin a mite zingah a awm a ni tih a rawn lantirna tur hmun a ni ta nih chu maw? A tak ngeia a mite zingah a cheng ngei a awmpui reng a ni tih a rawn lantirna hmun biakbuk kha pawimawh em em a. Khami kal tlang khanin ai sual bawi ata Pathianin kut chak takin a hruai chhuak tawh a. Nimahsela thinlung chawlawl tawh misual ni si maw a ni a ni sual kha. Khang mite kha mifel a siam leh kha a duh tlat mai ni. Chuvang chuan biakbuk rawngbawlna khan Lal Isua Krista maw hna a rawn thawh dan tur kawng hrang hrang mifel a min siam leh dan tur kawng hrang hrang te a rawn entir vek ta ni tih kha kan hmu a. Tichuanin biakbuk Sak dan tur chungchang te Exodus bung 25 chang sawm atanga 27 maw? Tiang tlai thleng te kan en chuan kan hmu a. Pathian pawh khan khami biakbuk sakna tan khan ui chunga pe kha pawm miah lo ni. Ui chunga pe kha pawm miah lo. Thinlung taka lawm taka Lalpa tana hlantu chauh kha pawm turin Mosia hnenah pawh khan a hrilh ni. Hetah hian keini pawh Kan thinlung duhthlanna lawm taka Pathian tana kan hlan loh chuan Pathian pawm tlak kha ni chuang lo tih hi helai tang pawh hian entawn tur niin ka hria. Biakbukah chuanin aa khawnvar dahna te, mai hun te, maw halral thil hlan a kawtah te tin aa Pathian thuthlung maw Israel fate nen thuthlung bawm lungpheka Pathianin a kut tang ngei a ziah ama thu ngeina a sawi Khami thuthlung tak mai a kha. Khami kha hmun thianghlim berah Pathian chuanin a dah tir bawk a. Tichuan hmun thianghlim a awm a, hmun thianghlim ber a awm a. Hmun thianghlim berah khan Pathian bawmah khanin zahngaihna thut phah cherub ina a hliah khuh. Khami hnuaiah khan Pathianin a dan sawm kan thianghlimna tura kan zalenna sual laka kan zalenna tura nungchang dan min lo pek a kha. A dah tin Arona tih ang lo chawr te awm bawk a, tichuanin Mana te pawh khan dah bawk a ni. Chu chu hmun thianghlim bera awm a ni tih kan hria a, taka chipchiar tak chuan kan sawi hman lo mai thei ni. Tichuanin ah biakbuk kha pawimawh em em a kha tih hun lai khan rawngbawlna pawimawh tak mai chi hnih an lo nei a ni, kha biakbuk rawngbawlna khan. Chutah chuanin nitina rawngbawlna Sual te ngaihdamna maw chhandamna ah misual tana khawngaihna rawngbawlna hna kha kha biakbuah khan misual chuanin ah puithiam hmaah sual ngaihdamna dilin maw inthawina a va nei thin ta a ni ran thisen hmang khan. Tichuanin ka kha nitina rawngbawlna an nei thin ta. Rawngbawlna pakhat an neih leh chu kum khatah vawi khat thla sarihna ni sawm nia maw kha kha Pathian nena inremna ni kha kha inremna ni an lo ti ta. Khami rawngbawlna chi hnih kha hlawm lian tak maiin a lo then hrang ta a ni. Nitina rawngbawlna chu Israel fate kha misual sual bawia tang tawh rilru chawlawl tawh an ni kan tih kha chawlhni hmasa zirlai pawh khan rilru chawlawl tawh an ni a, thil kha an tisual ve zel a, Pathian duh loh zawng kha an ti zel a. Nimahsela Pathian khawngaihna chuanin kha biakbuk kal tlang khanin Maw zahngaihna a lantir thin a ni. Sual thupa chawina thil hlan, halral thil hlan thisen, ran thisen a kha kha tawi zawngin sawi ta ila. Nitina rawngbawlna an neih kha kum khata vawikhat rawngbawlna an neih khan Pathianin a ngaidam tak hlen dawn em maw tih entir nan khan Khami kum khata thla sarihna ni sawmniah khan remna ni an tih ah khan Puithiam chuan Israel te sual zawng zawng ni tina an lo hlan tawh kha kha Pathianin a ngaidam hlen dawn em tih kha i Puithiam khanin a dil sak ve leh dawn a ni hmun thianghlimah khan. Tichuanin Puithiam khan hmun thianghlim berah khan Pathian hmaah Israel te sual thupa chawina Pathianin A ngaidam hlen dawn em? Maw an sualna nitina an bawhchhiatna kha ngaidam hlen dawn em tih kha Puithiam khan hmun thianghlimah a va dil sak ta a ni. Tichuanin khalaiah khan thil pawimawh deuh mai chu kha Puithiam khanin Israel mite tana a va dil sak chhung khan Israel mite pawna lo awmte khanin an rilru te an lo ti hrehawm tur a ni tih a ni. An thil tih sual avang khan an lo inchhir ngawih ngawih a, an lo inchhir ngawih ngawih tur a ni a, an lo sim tur a ni maw? Sual khan lo haw ngawih ngawih anga tichuanin an lo sim ngei ngei tur a ni tih kha an rilru te an lo ti hrehawm ang tih khan Pathian chuanin a thu lo pe ta a ni. Tichuanin puithiam chu a rawn chhuah chuan A awmah khanin Thumim leh Umim te a rawn hmang khanin sual sim lo te kha rawn hriat tir thin a ni Pathian chuan. Hebrai bungriat chang khat atanga chang hnih kha min lo chhiar sak lawk la. Tichuan, kan thusawite zingah hian a pawimawh ber chu hei hi a ni. Chutiang puithiam lal ber vanah te khian ropui berel thut phah ding lama han thu a, hmun thianghlim leh biak buk tak tak, mihring sak ni lo, Lalpa sak zawk a rawngbawltu chu kan nei tih hi. Aw. Biak buk tak tak chu van a mi a ni tih kan hmu a. Exodus bung 20 a panga changkuah khanin Pathianin Mosia hnenah, Biakbuk i sak tur chu tlanga a lem ka entir ang chiah che ang khan i siam tur a ni maw? a lo ti ta a. Biakbuk tak tak a awm ni tih kha tah hian chiang takin kan hmu ni. Hebrai ziakah pawh tuna kan chhiar tak ang khanin Biakbuk tak taka min sawipuitu chu Isua Krista a ni a. Helai lei biakbuka thuthlung hlui hun laia biakbuk rawngbawlna neih hi Krista ina a rawn tih tur kha a lo entir vek mai ni. Lei biakbuk khan Isua'n a tih Isua a thih hma leh van biakbuka a rawngbawlna a hlan tan hma zawng kha chuan maw hna pawimawh tak a thawk reng thin a. Kha kha rinna in maw an lo ti ve zel a ni. A tak tak a lo thlen hma khan kha kha Pathianin i rinna in an rinna an tih kha a pawm sak tlat mai a ni. Tichuanin tunah chuanin biakbuk tak taka rawngbâwl saktu kan thusawi zingah a pawimawh ber chu biakbuk tak taka min sawipuitu Isua Krista mi fel kan nei a tih hi. Vawiinah hian keini pawh Krista lo kal hma hianin kan sualte inchhir ngawih ngawihin kan lo sim ve tak tak em tih hi van hian tunah hian rorelna in min thlir mek a ni. Krista in tunah hian min sawipui hna la thawk mek a, min sawipui hna a zawh tawh chuanin Sim lo chu maw? Enge bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng se la maw? Mifel chu tih felin awm reng rawh se tih khanin sawipuitu nei tawh loh hun kha a thleng dawn a ni. Biakbuk tak taka tunah hian kan vanneihna em em chu min sawipuitu biakbuk tak tak kut a sak ni lo maw? Pathian vana mi sak zawk khita min sawipuitu tak tak kan nei lai hian Tunah hianin kan sualte thupha chawiin kan lo sim a pawimawh em em a ni tih lai kha helai tang hianin kan zir theih niin ka hria. A van pawimawh tak em. Tunah khanin a mite zinga chen ve theihna tur biakbuk chungchang kan han zir a, biakbuk khanin rawngbawlna hrang hrang khanin Isua Krista chanchin a lo hrilh vek tih te, Isua Krista chanchin lo ni vek a ni tih te kan han hmu thei a. Tah khanin zawhna ka nei a, chu ka zawhna chu. Hei, hmun thianghlim in siam sak rawh se, an zing ka chen ve theih nan a ti a. Mahse, Tirhkoh Paula leh Solomona khanin chutiangin Pathian hi a mite zinga cheng thei ni lo lei leh van siamtu nia cheng thei lo hrim hrim tih kha hetiang lai hian kan han zuk hmu thla leh bawk sia, khatiang lai tak kha point tawi tein fel fai deuhin min chhan sak thei ngem enge khatiang lai kha a rawn sawi chhan i zawhna inkalh Kan zirlai hmun khat ni si kha a inkalh ang khan a lang ta tlat lai kha i chiang deuhin i i rawn sawi tawh tho mai thei a maw Pu Van? Amaherawh chu chiang deuhin tawi fel takin tiang lai te kha kan hriat thiam leh zual theih nan a ngaithla tu ten tih lai kha i min rawn sawi fiah sak leh la ka va duh ve aw. Aw nia hei tah hianin chiang deuha a sawina pakhat chu biakbuk chu Pathianin a mite zingah a awm a ni tih a rawn lantirna tur hmun a ni tih a ni chu maw? Thlarauin khalaiah khanin Pathianin a mite chu a chenchilh a ni tih kha chhum hmang khan biakbuk kha Thlarau khan Pathianin a rawn chenchilh ta, hriat theih khanin biakbukah khan a rawn chenchilh ta a ni tih kha hmuh theihin chhum var hmang khan a rawn lang thin nih chu maw? Khalai kha Pathian a awm ngei ni tih kha an hriat theih pha a ni. Chu chu ka chhana ni se, tin helai hian kan belh duh leh pakhat chu biakbuk khan Kristana rawngbawlna min keimahnia Thlarau Thianghlima min tih thianghlima mifela min siam leh a tum dan kawng kha a lo entir vek mai a ni. Keini tun ni chuna kan sawi ang khan misual kan ni a, maw a ni a nihna sual kan ni ta, duhthlanna pawh hi a chhe vek tawh a ni. Sual lam hlir awn sa kan ni tawh a ni, sual bawi a kan nih tawh vangin. Chuvang chuanin he thinlung thar min rawn thlak duhthlanna dik kan neih theihna tura thinlung thar min rawn petu tur chu Pathian Thlarau Thianghlim kha a ni tlat mai a ni. Chu chuanin thinlung thar min rawn pek a, maw kha kha i a lo entir ta. Hetah hianin Mathaia bung 27 chang 51 kha a min lo chhiar sak lawk la. Tin, ngaite, Pathian biakin puan zar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a, tin lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khit chat a. Aw, tah hianin Lal Isua Krista Kalhlen kut ni taka Kalvari Kraws-a an khen beh khan Isua khan a kin ta a ti a ni. Chu chuanin khatia a hnuk a chah chiah khanin biakbuk rawngbawlna kha a lo tawp ta a. Biakbuk puanzar a lai taka mi hmun thianghlim ber dai dantu puanzar kha mihring pawh thler rual ni lo kha a rawn thler ta phawk mai a, hmun thianghlim ber chu lo lang ta rup mai a ni. Chu chuan a entir chu lei biakbuk rawngbawlna kha a lo tawp ta a. Maw? Kha kha biakbuk rawngbawlna kha, biakbuka dan te set rawngbawlna dan an neih zawng zawng kha a lo tih ban a lo ni tawh a nih chu. Tichuanin a tak tak zawk kha Kristan maw vanah min sawipui hna kha a rawn thawk chhunzawm ta a ni. Chuta tang chuanin thlamuantu min rawn hnutchhiah ve leh ta chiah a ni. Thlarau Thianghlim maw min rawn hnutchhiah ta. Chu chuanin Pathian kan thinlungah Pathian hmangaihna te min rawn neihtir ta, duhthlanna dik te min rawn siam tir, thutak zawng zawngah a hruai lut dawn cheu ni te min rawn ti. Amah thlarau dik tak chu lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah a hruai lut dawn cheu. Chu duhthlanna dik, vawiinah hian engvai nge duhthlanna dik kan siam loh fo thin kan tih chuan thutak hi kan zawm lo maw? Pathian thutak hi kan zawm lo vangin sualah kan tlu leh thin zawk a ni. Thlarau dik tak chang kan duh chuanin Pathian thutak zawm tur hianin kan inbuatsaih ngai a, enge thutak chu ni tih kan zir ngei ngei ngai a ni. Chu thutak chuanin min hruaithlena tumna chu Krista ah tho tho a ni. Ka ta mi langa kei mi chawi mawi ang, ani chuan ka ta mi langa kei mi chawi mawi ang tiin Isuan a lo sawi a ni. Thlarau Thianghlim hianin Krista hnen lamah Pathian hmangaihna min neihtir a, mi fela min siam leh tum a ni. Chhandamna hi kan tih rual a ni lo a, Amah min chhan chhuak tawh a. Tin, mi fela insiam leh tur pawn kan tih theih hi engmah lo awm lo. Amah vekin maw mi fela min siam leh kha a tum a, chuvang chuanin kan zinga ka chen theihna turin hmun thianghlim mi siam sak rawh se a tih awmzia chu tunah hian keini hian Pathian Thlarau Thianghlim kan thinlunga a lo chen theihna tur hian Pathian thu chauh awi turin duhthlanna thianghlim kan lo hlan a ngai nih chu. Kan duhthlanna thiang tak hi kan lo hlan a ngai ni. Chu chuan Thlarau Thianghlimin min hruai zel anga Pathian hnenah min hruai thleng dawn a ni tih kha a kan sawi belh leh deuh duah a nih chu. A pawimawh lutuk, a pawimawh lutuk kha a rawn sawi a, i a tak anpui a siam a nia biakbu kha. A tak anpui tih chuan a tak tak awm tihna a nia chu chu a rawn sawi fiah vek a chu chu van a nia van biakbu kha chuan puithiam te khang zawng zawng I khaw khawnvar dahna bawm tih ang reng te kha a a tak an pui vek a ni, a tak tak chu vanah a awm a ni. Puithiam kha Isua Krista a ni tih te kan hria. Tah chuan Israel fate i Israel fa te leh Pathian inkara palai hna thawktu chu Mosia a nia. Chuan i tuna erawh chuanin van palai hna thawktu chu Isua Krista a ni tawh a. Chu Isua Krista chu kan van palai hna thawktu kan hruaitu ber a nih vangin enge A thu kan awi a, thu kan zawm. Mo, Israel faten Mosia thu an zawm ang khan keini pawh hian Isua thu kha kan zawm chuan van kan thleng dawn kha, Kanaan hmun, hmun tha kha kan thleng dawn a ni tih kha a tawm nan kan sawi bel a. Tah hian pawimawh deuh pakhat a awm a, chu chu khang biakbu kan sak dawn khanin Israel fate khan an neih hlu thil engkim rangkachak thil chi hrang hrang an neih hlu thil chi zawng zawng kha biak biakbuk sak nan an rawn pe vek, an rawn hlan vek a nih chu. Chuvang chuanin Keini pawh hian a nihna takah chuanin hetia awma Pathian awmpuina leh chenchilhna chhandamna chang ringawt tur kan lo ni lova, kan inpaih tet ve te, enge kan neih, kan Pathian tana kan hlan ve na te, kan sum leh pai te pawh aniang, kan thiam leh theihna te pawh aniang, kan fin leh remhriatna te pawh aniang, Pathian tana kan pek zela hi Pathian malsawm dawn leh zualna a ni. Chu chu kan tih tur a ni tih kha Israel faten an thil pek atang kha kan zir ve ngai a. Thil hi kan pek ve ngai, Pathian tan thil kan ti ve, a mamawh ni miah lo Pathian hian, mahse in keimahni kan duhsak let ve a ni, e a ni hi i min mal min sawmtu nia kan tih let ve ngai ni tan hian tihna tak rilru kan put a kha Pathian chuan a lawm zawk a ni tih kha tiang lai atang pawh hi kan zir chhuak thei a, chu chu kan rawn sawi belh leh zawk a ni. Tichuanin ningani zirlai hianin kan ang kai chho leh tawng a, tah chuanin Pathian thlarau in a luah khat. Tih chungchang kan han zir leh dawn. Exodus bung 31 chang khat atanga chang 18 ah khanin kan hmu a. Kan lo chhiar duh chuan in lampangah khan kan lo chhiar leh mai ang a. I Pathian hianin ruahmanna fel tak a nei em? Eng ang takin nge chu ruahmanna chu an neih chhoh leh tih kha tiang lai zirlaiin kan han zir chho leh dawn Pu Faka hian min rawn sawi sak leh sela. A lawmawm e, hei hemi ni nga ni zirlaiah hianin tuna nilai ni zirlai ruang am kha rawn la sawi chho zel a, tuna biakbuk rawngbawlna chungchang pawh kha rawn la tar lang chho a, amaherawhchu kha chipchiar zawkin ih vanah khan a rawn sawi tawh tho a, ka rawn thlur lutuk tawh lo ang a, ih kan hriat reng tur chu chu tuna A rawn sawi tak atang khan vanah khian biak buk tak tak mihring sak ni lo, Pathian sak a awm a ni tih kha an rawn sawi ta a. Chumi entawn chuan he lei biak buk kha Mosia kal tlangin Pathianin a sak tir tih kha kan hria a ni. Chuti nih chuan vanah khian biak buk tak tak a awm a ni tih kan hriat chuan khami thuthlung lui hun laia biak buk rawngbawlna kha Zuk zir chian a tul lutuk tih kha a lang a, hmanraw chu chip chiarin kan zir hman dawn lo va, ngaithlatu ten khawngaih takin in lampangah he biakbuk rawngbawlna hi lo zir nawn theuh turin kan han insawm a ni. Tichuan, kan zirlai kha en ta ila, Mosia kha chip chiar takin biakbuk rawngbâwl dan tur, a neih dan tur zawng zawng kha Pathianin a hrilh vek tih kha kan han hrethiam ta a. Tichuan, puithiam inbel dan tur te, khang uluk taka an inbuatsaih dan tur zawng zawng kha an rawn sawi fiah vek ta a. Tichuan, Exodus bung 31 chang khat leh chang hniah hian tiang hian kan hmu a ni. Tin Lalpan Mosia hnenah ngai teh, Juda hnama mi Hura fapa Uria chu mi fapa Bezalela chu ka thlang tawh a tih laiin kan hmu a ni. Chu helaiah hianin Bezalela kha mawi taka biakbuk sak hna a thawh theih nan thil tih thil tih theihna thuam a ni, Thlarau Thianghlima thuam a ni tih kha rawn sawi ta tlat mai a nih chu. Chu a awmzia chu Thil siam siam turte tha tak leh mawi taka si a siam theih nan themthiamna, hriatthiamna leh hriatna te neih tir a ni tihna a nih chu. Ka zirlaiin chu chu rawn tar lang a. Tin, a ni bakah hian Pathian chuan ama amah puibawm turin midangte pawh kha finna tam tak a pe a nih tih pawh kha ih kan hmu bawk a nih chu. Amaherawhchu helaiah hianin Kha biakbuk sa tur te a bungrua han khawih tur khan duh duh khan an lo khawih ve kha thiang ngawt lo. Ruat bik an awm tlat a, chu chu Pathian ina a thlarau thianghlima thuam te an ni tih a rawn tarlang a nih chu. Chu biakbuk sa tur chuan biakbuk sa tur khan Lalpan a sa tur a ruat fel diam a nih chu phawt mai ina khan hre ta ila. Tichuan chung mite chu Lalpan A thlarau thi, Lalpan a thlarau thianghlima a thuam te an ni tlat mai nih chu. Chu chu tuna Bible chang ka rawn chhir atang pawh khan kan han hmu ta. Hei hian a lo entir chiang tak mai chu Lalpa bungrua thianghlim khawih phachin hi chu an awm a ni tih kha lang ta. Kha puithiam ho pawh kha Levia chi te kutah khan dah a ni a, puithiam ho pawh kha hlan thianghlim vek an ni. Bungrua te a dah dan tur te a awm vek bakah khang ho khawih tur sawngbawl tur khan awm bik tih kha lang a nih chu maw. Heta tanga chiang deuha kan zir chhuah tel thei tur nia ka hriat chu hei Kohhranah Kohhran paw party kan tih re re pawh hi a thianghlim a tul em em a. Khawvel mi deuh te Kohhran chhungah an inhmang thei lo chu kan ti miah lo va, mahse hemi Kohhran paw party chin bik hi chu khawih tur bik hi chuan awm. Hei chu kan fimkhur a tul hle tih kha a zir chhuah thei a ni. Tichuan Khatia biakbuk an han sak mup mup khan Pathian khanin ni sarihna ni chawlhni serh ngei ngei turin a hrilh nawn ta fo a nih chu. Kar tluan khan an sa ve ang chu maw? Mahse, kar tluana khatia chawl miah lova sa tur khan a ti lo. Khatia biakbuk an han sak mup mup khan chawlhni kha a ngaih pawimawh thu kha a zuk hrilh nawn fo a nih chu. Tichuan, Chu khawvel siam tira mihringte hnena a lo pek chawlhni hi Pathian khan a ngai pawimawh em em a. Chu chu Exodus hmung 31 chang 12 leh 13 ah khan tiang hian kan hmu a ni. Tin Lalpan Mosia hnenah, Israela thlahte hnenah chuan ka chawlhni te in serh ngei ngei tur a ni. In thlahte thlenga keimah leh nangmahni inkar a chhinchhiahna a ni si a, a ti a ni maw lai hian. Chu Israel hnam lo pian hma daih khan nichin khan kan sawi thawi zawk tawh a, Eden huanah Lalpan chawlhni a lo din daih tawh tih kan hria a. Tichuan, amah nen kan inlei chinna tur leh mi thianghlim min nihtirtu, min thianghlimna min pe theitu chu Pathian chauh a ni tih he ni sarih ni chawlhni hian a lo entir bawk a nih chu maw. Chu chu a ngaih pawimawh em avang khan a rawn hrilh nawn fo thin a ni he biakbuk an sak lai thleng hian. Tichuan, Israel te Aigupta ramah kum zali an zuk tang tih kan hria a, chawlhni khan serh thei lo hrim hrim, chawlhni pawh khan hre tawh lo. Han sawi zau leh hlawk ka duh lai hian. Mahse Pathian a kut chak takin a hruai chhuak a, eng ni hi nge chawlhni an lo hriat theih nan mana kha tlak tir. Eng ni hi nge chawlhni chu ni ruk chhung khan mana tla tawh rawh. Ni sarih ni ah kha chuan a tla. a tlak tir lo ta, khami ni taka chawlhni tih kha an lo hrethiam ta. Chu Sinai tlanga Pathianin dan a pek hma daih khan chawlhni kha an lo serh tawh tih pawh a chiang a. Tin, chawlhni Pathianin a ngai pawimawh lutuk tih kha a lo lang tel a nih chu. Tichuan, Deuteronomy bunga chang 15 khan, Nang pawh Aigupta ramah khan bawi i ni tawh a, Lalpa i Pathianin chuta ta chu kut chak tak leh ban phara a hruai chhuah che i ni tih hre reng rawh. Chuvang chuan a ni, Lalpan i Pathianin, Lalpa i Pathianin chawlhni serh tura thu a pek che ni, a ti a ni. Chu chawlhni serhna hi a lo ngai pawimawh lutuk a, Aigupta rama bawi chhuah zalen an nih hriat rengna, Pathianin a kut chak taka a hruai chhuah hriat rengna atan chawlhni serh turin thu a pe a ni. Chu chu zirlai hmasa lamah pawh khan kan sawi zau tawh a, keimah nun atangin tawi tein a fiah theih nan han sawi leh lawk ka duh a. Ka te te atang hian chawlhni ni sarih ni serh tu ka ni kei hi. Mahse phur rit a ni tlat ka serh thei ngai lo chawlhni kha maw. Tichuan chawlhni ka chu dik tih ka hria alawm. Chawlhni lo nih khan inkhawm ka hreh tlat ka inkhawm ve nih pawn ka inkhawm tluan thei lo. Meizial zuk ka chakna te pawh khan min pawt a, biakin pawnah ka va zu leh mai a, tiang khan hun ka lo hmang thin a ni. Mahse nichinah kan han sawi tak ang khan Pathianin thinlung thar min han pek chinah khan chawlhni ka serh dan kha dang ta a nih chu. A hma chawlhni huphurh thin Phur rit a nei thin kha ni tawh lo, chawlhni lo thleng se tiin kar tluan khan ka inbuatsaih thei ta zawk a, chawlhni lo thlen hi ka nghak hlel lutuk a nih chu. Chuvang chuan he chawlhni kan serh chhan tur pawh hi a chiang em em a tikhan kan han sawi zau tang khan kan hriatthiam kan han beisei a, chawlhni a lo ngai pawimawh lutuk a nih chu. Marka bung hnih chang 20 pasarih hnih riatah pawh khan tin amah vekin a hnenah chuan Chawlhni mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo. Chutichuan mihring fapa hi chawlhni chungah lam pawhin lal a ni, a lo ti tlat mai. Chawlhni mihring tana siam a ni a kan ser a ngai, a chiang a. Chawlhni lal ka ni titu hi Lal Isua Krista a nia. Isua Krista hi lal leh chhandamtua min a pawm a nih chuan chawlhni a ser tha lo thei lo. Lal leh chhandamtua kan pawm leh pawm lo chu chawlhni ni sarih ni kan ser danah pawhin a lo lang hrim hrim a nih chu. Tichuan. Pathian dan sawm kan tih khan lut sawk ta ila, chawlhni serh kan tih pawh hi a dan sawma palina kha a ni ta. Kha biakbuk rawngbawlna an neih thin dan kha rawn sawi tawh a, kha biakbuk hmun thianghlim ber chhungah khan Pathian thuthlung bawm a awm a. Kha dan sawm Pathian ina ama ka ngei leh a kut ngeiina a ziat lungphek pahniha a lo pek a kha, kha thuthlung bawm chhungah khan dain a awm a ni. Chu chu he zirlai kaltlang hian he Pathian dan kan tih thlarau lampang thil a ni. Mi thlarau a a pian thar loh chuan hei Pathian dan sawm hi a zawm thei lo nih chu. Tichuan, kha thusawm pek Pathianin ama kut ngeia a ziah kha biakbuk hmun thianghlim ber thuthlung bawm chhungah khan dah a ni a, kha kha zangaina thut phah hnuaiah dah a ni, a chungah khan zangaina thut phah kha a awm a nih chu. Kha khan a lo entir ropui deuh mai lo nia, kan zirlai pawh khan zawhna a rawn pe tlat mai a. Kha zangaina thut phah kha engvai nge dah a nih? Kha Pathian dan sawm kha mihring hian a zawm thei lo hrim hrim a nihna tak chuan. Mahse, zawm thei turin chakna min petu chu kan Pathian a nia. Chuvang chuan he thuthlung ruang am tih kan zirlaiin a thupui a rawn dah hi a ropui ka ti lutuk a. Mihring kan siam dawn a nih chuan duhthlang theiin kan siam a ngai dawn a. Vei lam pawh an thlang thei a, ding lam pawh an thlang thei. He lam pang hi lo thlang ta se tui nge tlan ang tia thuthlung a lo siam kha Keiman ka thisenin ka tlan ang tih Lal Isua Krista'n a tiam kha a takin Kalvari tlangah hlenin a awm a. Chu Kalvari tlang Krista a taka i kha thuthlung nem nghehna tur taka kha entirin a hlim tla kha rawng an lo bawl thin. Kha biakbuk rawngbawlna kha maw a ropui lutuk a nih chu. Chuvang chuan he biakbuk rawngbawlna hi ngaihthah si ni lova hei hi thlarau hei hi thlarau lampang thil a nia. Chu thuthlunga an zawm tur Pathian dan sawma kha vawiin thleng mai hian keini pawn kan la zawm tur a nia. Chu chu Pathian ina a thlarau thianghlima a thuam te lo tan chuan a zawm ngawt thei lo. Zawm thei tur chuan Lalpa min hmang ve rawh tia keimahni a dawhthleng hi kan inbuatsaih a tul lutuk a ni tih lai te pawh kha kan han sawi tel teh ang. Umm a van fiah tha em. Tiang laia Pathian thlarau in a luah kha a tih hi biakbuk chhung kha nia kha biakbuk chhunga rawngbawltu te pawh kha tam tak an awm a, amaherawh chu khatiang biakbuk chhunga hna thawk tur te rawngbâwl tur te pawh kha tih thianghlim vek an nia. Hei kan kohhran angah pawh Lalpa Zanriah kil hun te kan lo nei ta. Tah pawh khanin a khawihtu tur bik kha ruahman fel vek sa an nia. Ih mi nazawngin member nazawng kan khawih thei miah lo a. Tin kan ei bang nawi pawh a hawn thei lo a, inah tihanin kan phum bo kan lei bo vek thin ta. Chu Pathian i hianin a ngaih pawimawh leh a thianghlim em avang hianin kan chet dan phung hrim hrim te, kan thil tih dan phung hrim hrim pawh hi a fel faiin a thianghlim ve tur a ni. Kan mihringina kan thil tih hrim hrim pawh hi tih lai kha. Kan sawi belh leh duh a, tah chuanin a tawpa rawn sawi kha pawimawh em em mai a hei, zah ngaihna thut phah tih chungchang kha. Umm i Mosian hian a thil pek hlu ber kha a nihna takah chuan thusawm pek kha a nia. Tah chuanin i a rawn sawi vek tawh a, Pathian kut ngeina ziah a ni bawk a, tin hmun thianghlim ber thuthlunna bawm chhungah a awm a la ti bawk a, a pawimawh tawp mai thusawm pek kha. Hmun thianghlim ber thuthlunna bawm chhungah a awm a, mahse engin tuna rawn sawi ang che khanin a bawm chhunga awm chungah khanin enge kha awm kha zah ngaihna thut phah. Chu zah ngaihna thut phah chuan enge entir kan tih chuan Isua Krista tlanna kha a rawn entir tlat tlat a nih chu. Vawiina kan thil zir zawng zawng te hei thuthlung kan sawi englo leh lawng a, thuthlung leh a ruangam kan zir ta, thuthlung hlui thuthlung thar awm ta tira kan sawi ang che khanin hei hi chu i Bible in then dan a ni in anga kan ngai hi a dik lova, hei chu Isua thih hma Isua thuh hnu anga chauh kan ngaihna kan lo ngaih hianin dik mai ta mahse engin thuthlung hlui hun alawm khang te kha chu kan inti mai thin a hi a lo ni lova, thuthlung awmzia pawh kan rawn sawi fiah tawh a, a tirah khanin lo ngaihthlak duh chuan tah khanin kha kan hmu ta zangena leh thut phah tih kha chu tlanna chungchang entir vangin he thuthlung leh ruang amina Min rawn zir chhuah tir a tum chu Isua Krista kha a ni. Isua Krista hianin tum leh ruahman fel tak a nei a. Chumi anga kan awm a nih chuan, chumi thu kan zawm a nih chuan, chu a duh dan anga kan awm a nih phawt chuanin vanah min seng dawn, nakinah maw ama hoin chawhlui kan la kil ho dawn, chaw kan la ei khawm dawn maw hei tunlai tawng takin chaw ei khawm kha kan la nei dawn a nih chu. Chumi thleng tur chuanin tunah hianin Hetiang lai duhthanna kan han sawi te pawh kha a pawimawh vek a ni tih kha a tawp nan ih kan rawn hmang a nih chu. Tichuanin hetiang lai hianin thil pakhat chhiar lawk duh ka nei a, pawimawh em em mai. Biakbu kha hmun pawimawh tak an thil sual tih te puangtu Pathian mite tlanna hna hna Thawhsakna hmun a ni a, chhandamna ruahmanna pumpui puan chhuahna niin thlalera awm mek Israel fate hnenah phei kha chuan a hrilh chip chiar ang reng hle nghe nghe. Khatah khan thiam chantirna, tih thianghlimna leh rorelna awmzia zirtir an ni a, a ti. An ran hlan thi an ran hlan tin te khan Isua thihna, sual ngaihdamna leh sual lak bohna entir theuh a, a ti. Tin, Biakbukah khan Pathian dan dah a ni bawk a, chu chu dikna leh felna tehfung atana hman tur a ni. A tak anpui a siam Biakbukah khan eng nge dah tih kha Pathian dan dah a ni. Dan chu eng nge? Thusawm pek kha a ni. A tak anpui a tih vangin a tak tak vanah awm kan tih leh phei chuanin kha biakbuk tak takah khanin Pathian dan a la awm dawn tihna a nih chu nihna takah chuan thusawm pek kha chu chu ih kan zir chhuah atan a pawimawh hle a, chu chu tawp khar nan kan rawn hmang leh hram duh a ni. Awle kha tih zawng kha ah vawiina kan zirlai kan han ah zir ho leh theih te chu a ni a. Kan thusawi hrang hrang te a fiah lo, a famkim dawn miah lo a, amaherawh chu in lampangah hei zirlaibu te awm a, Bible te awm a, lo enpui a tawngtaina nena i nasa zawka lo zir leh a lo hrethiam turin i kan insawmin kan inngen tak zet zet a ni. Tichuan tawngtaina min neihsak turin Pu Vanneihthanga kan sawm ang a, chuan kan hun kan ti tawp mai dawn nia. Lo tawngtai ang. Lalpa min hmangaih em em tu tun hunah khan zirlai pawimawh tak mai kan zir a, Lalpa min lo thlir tu te leh min lo ngaithla tu te pawn i thu tak hi an lo hriat thiam theihna turin kan rawn dil sak bawk a ni. Keini pawh Lalpa engmah thiamna thlarau thu tak te hi Lalpa sawi fiah thei tumah kan awm lo. Nimahse Lalpa kan hriat chhun ang ang te zirlaina a zir tur min rawn pek ang chhun chhun te Lalpa thiam lo takin kan sawi ve a, nangin malsawm la hriatfiah theihna zawk a zirtute thinlung tifiah theitu lo nih theih nan nang mal min sawm ang che. I khawngaihna min tanpuina dilin i fapa Isua hming chung chu kan rawn dil e. Amen.